Chibai levek ule tun trum chu thil poimo ka ti deuh te kan soyanga kan nuna kan thil ti le feelings ate thu kan lo nei ve rengem ti theka kan shet pha anga kanuna nia ka thu kan ti lai khan midang ten milo control ru ve reng thei ti te kha kan shet pha don ani ila subscribe lo chuan min lo subscribe sak vela mishing te hi reactive le proactive kan om theya thil reng renga a over zual hi an om thin boka react ti chuan kan hrianga fb ate po va react na kha a om thina button kha thil thleng emo mi thu soi te po sa te po khan action kan va nei le chhong thin ani so khok ani chu a then kan vanuya a then lungai thinrim na te po om thin kha proactive ani ve thung chuan pro ani chuan ma tina ni a thil a thlen hnu le a thleng zul zoya action ni lo thil thleng om ma po ina a action tur thazok shelok le lawin thunun thei kha ni maya ka soifia thiam dana chuan kan soifia chho zelanga ain an lo na te kha points te in karunda le don ani pakhat na chuanin reactive mi chuan midang te en dan emo an chei bol dan an treat dan zul zuin a che chuak ve mai thin mi in thadewa an don son chuan thadewin atilet ve a achunga that an chho le a tha ve a anon ti deuh sak sak le atilet ve sak saka khatiang khan mi tri dan ang khan atilet ve thin ani ngai sak ani chuan a hlima ani lo le alungai le maya a feelings chu zui khan a che chuak thin ani heng quotes lar tak tak te hi in lo shiat ka ring to a tin in lo share ve thin to te po ka ring ani my attitude is based on how you treat me ti te treat me good I'll treat you better ti te khatiang ang chi kha khang kha reactive mi takan ni ti lan tirna ni midangina min ti dan dana kan ti le ve khan mase mishing reactive takni tur hian iswa hian milo zir tir mi alawa ani chuan ibiang ding lama beng tu hne na chuan ale lampo dor ro te ti a ikorlak atum chuan ipuan po lak tir ngal ro te ti ni an tri dan ang che in tri le ro ati reng reng lawa in hmangai tu te chau in hmangai hian loman enge in mu ang te ti ni soidan danga chuan mishing reactive takni su proactive takni jok ra u miron ti na anga ngai taila ama po khan achunga thil sual ti tu te po kha angai dam zela thatna ina hne jok thina ni achan chu midang ron tri dan zu zui khan ache chuak ve lawa ama thata wang khan midang chunga te po a thazel thei ti na jok ani chu wangin midang tri dan ang kan tri let ve khan mit aya mit ha aya ha ti kha kan kalpui jok ti na ni proactive mi ve thung chuan a hlut na te a chia le tha mangin alo in thununa ti tur le ti lo tur alo thliar thiam thin ani entirnan ring tu dik tak ani chuan an nor lui wang maya ti ve tur ani em ti te mi in aron be sheba wanga thinrima chet buan buan mai kha ati tur ani em khang te kha alo thliar thiam thin ani chu midang tri dan na lo tilet ve zel lo khan ama hlut na khan a che chuak thin ani achunga tha te chunga chau ni lo a that wang zo khan midang chunga po a thave thin ani panina a chuan mishing reactive tak chuan anun le thil ti hlim le hlim lo mood te khang kha a chevela thil thleng te na hong vek thin ama nun nge ya khan driver ani lo driver seat a khan a thulo ani chu midang te thu nei na a pe ti na ni chu chu a in she kher lo po ni theya hlim te lungai te thinrim te a che du dan te a du thlana ni ti a she lem lo po ni theya min ti thinrim ti te min ti lungai ti te midangin min ti thinrim chuan minron control to ti na ni chu min ti lungai kan ti chuan midang khan lungai na minron pe ti na ni a kan feelings a khan thu an ron neya keima ni khan kan feelings kha kan control lo hle ti kha langta ni in then wange mo enge mo wanga lo in tilum tamai te thil thleng le midang che zia ina
min ti tir ani to chuan kanin control lo wang ani anun le athil tia thu anei lo hle tina ni a hemi takhi fate in nei ni chuan lo zir tir ola an tangkai pui nge ka ring ani entirnan emo ngei tum te po hianin an tluk le thin na chan chu min ring tak tak chuang lawa min ring hlel reng thawa te an ti thin ani a zia chu an ngei lo kha midang rin na a khan an ngat ti na ni a chu ti ni lovin ngei kha tha kan ti ni chuan kan tak sata na tha jok tur ani chuan kan du thlan na mang khan min ring lo ma se kan ngei mai tur ani midang ngai dana khan kan boi vak tur ani lo ani chu proactive mi ero chuan thu nei na tu ma ape velo du athlang thei ti a in sia a ama nuna khan driver seat a thu ni ama kha a in control thinrim na tur tak alo thlen po a in beng dai tlat tur te khan thil thleng a tha zong alo dong song thin tur te khan du thlan na choice aneya chu a in sia a ti chuan a hmang tangkai thin ani hemi atana entirna thadeu mi zawina kan nei chu pasal tha wana pa ni a chanchin kan shevekanga a arbom ta lai ngei an pelum sak po khan a thinrim du chuang lawani a thinrim le rim lawa khan midang thu neina a pelo a proactive le ti kha kan the theya a chung re la chuan lung oilo na chu anei ma na ma se volunteer rum theilo tur khop khan a in control theiani chu mission proactive ni na ni a har khop maya hei chu kepon zom har ka tia keini kan feelings te midang kuta kan hlanem ti de khalo in zot theu taila injir zel tur kan ni a pathumna chuan reactive mi chu an phul ngal hloi thin science lama te po kan zir thina chemical reaction te oma kan zir tir tu pakhat hian a soi thiam thin khop maya soda baya kan zu thlak ang hi ni ati thin ani reaction a zu siam thina a ron phul hloi thin tiang che khan mishing reactive chu an phul hloi thin ani chu kepo hi kan ni ve fau thina engtinemo mi in min ron tia kan han sasak te comment le status lama kan han chuzui vak te kan screenshot kwala engini big si lo tu ti khati kan han delete buana khang te khan mishing reactive kan ni zia kha atilang thin ani entirnan jing lama nupuye mo chung te na in hnial dewa tlai lama rui nga zel mai ang chi te zu chu in tur in lo top tur kan in ti theilo mai thei in ti hlim nan te po tha ang ma se lungai wang te in hau wang te khan in du mi alo tur ani ti chuan mishing reactive kan ni na kha kan kalsan tial don ani chu mishing proactive ve thung chu an fim an kam an ril ru kha a pau khau a nget ti chiang ani mentally nan chakani chu han ngai to maila kan album ta lai minron pelum lui sak ngat tu chunga thinrim na le bolau tur chuan ril ru le taksa thunun thei fe ni kha angai don ti chiang rangani keini pe chu soilo miron soisie sak ngot pon kan ngai theilawang ti kha chianga hei chu entirna a artui le alu chum ante khin thin ang deuh khani a alu chu tuisawa kan chum chuan alo ne mai thin artui ero chu asak sau thung thin ani proactive mi hian lungai na te khang thinrim na te kha an nei ve lo ani lawa feelings an nei ve lo ti na lampo ni lo ma se chung chuan an chezia le an action zong kha ava control lem lawa an chel zia te aron nem nget thin zok ani palina reactive mi tak chuan anuna mo phurna ala lawani chuan lame mo pu aching chumi khami wang lom ti in an nuna thil thlenga amo an langam ngai lo tinge kan ti chuan midang mo ani chuan kan thiam lo ani lo anga kan ngai theya anuam riaw ani ma se siam tha thei tua kanin ngai lo pha a chu a thalo thunga mo phurna la du mi alo mani thiam in chan tir zel angchi kha in shet ve thin ka renga mani fa te ti swala po an thian kom te pu thlat mai ka fa hi ka enkol thatok lo ni ti du mi alo ang kha ilo she venga
ka re theina chan chu sarkar wangani ti te zirna tha ka dong lo kan ram economy chuan lam kha atam lu tuka kan soi seng don lo zo kani tunla hian IG lama te po page te om thina an phun luai luaya sarkar an soi chewak waka an na nei lo chana te an pu a anin phun siaka a thalem lawani in social na hian thatna chhuata se kan sarkar hi social bo ani to ang a chan chu ma na tangkhan kan lo social to thina ni sarkar le kan ram ka hanga ilo wang lamani lawa in social na hian ra tha a chho lawa keima ni zo ka hian that lo na a thlen jok thina ni a chan chu kan re theina chana midang te kan pu dai chuan kan mo phurna ni lo anga khan kan ngai ta a malak ngai na po kha om lo ta ni mirong khai chuak tur khan midang kha kan lo ring veng kan lo hak veng ti na anga ni ta a chu mishing reactive how ti dana ni proactive lamve thung chuan mo phurna ala thin anuna thil thleng chu akawa anga thina ni mo phurna responsibility hi an then som chuan responsibility ani antia response thei ani mayang chu entirnan mission kha chuan an hlim lo te nu thloi pathloi an ni le na chan te kha an re thei na chan te kha an kopuya te an pu thina ni mase mo phurna I nei ve tho khami nei tur khan du thlang tu chu nang mai ni a tu man nor luyan nei ini lawa coin flip an ti thina chu telve na hi kan lo nei ve tho thin ti na ni iwa mo pu mishing po khan lelam kong zo nga chuan alo mo pu ve dei thei tho che mo phur tu kan ni ve ani kanin ti chia hian in siam thatna kong ain hong thina ni chu proactive mi te mason le hlo thlina chan ani boka entirnan sarkar ka ve karam ka ve kan te kan phun loi lai hian mi puitling tak nola beril chuan thei to ka siam that ve tumin ke apen mai ni ama azuang lut mai ni ama dei po khan sarkar hi alo sel wak hi kan hrengai lem lawa a post wak po kan hrengai chong lo amo phur ve tua a in nga ya ati theilama khan tana la a che chuak ve mai ti na ni politics a khan kan lut ve vek tur ti na lamani lawa phun hi a sot lo chu ai chuan ke mani mo phur na hi thatakin hlenila chu mission proactive tak kan ni theina tur kong khat kha alo ni vele ta ni pangana chuanin mission reactive tak chu anti theilo thila hian an boi pe em ani ke mani control thei chin thil hi circle of influence ti vo ani a kan thu nei na pia lam mase min ngong ve thei tho si thil te hi circle of concern anti le a han soi fia lok taila tuna han shipu ye leng me kani kan du thua kan han ti top ngot thei ani lawa mase min ngong ve tho si a chu circle of concern ani ta a ti chuan inge ke mani lama tanga kan lo ti thei invente kutlo sil thatte lo in len po lo te kha circle of influence ani kan lo ti ve thei thil kha ti chuan reactive mi chuan asiam tha thei lo thila hian a boy em a chu wanga nia an phun noi na po atam kan ti na chan chu entirnan mi nuna te mi chung ko ate sarkar ti tura te mi inan tri dana te an chung ko background te lung oina reng khan nei lawani milar hlek te lo soi che chiam mi thatna mu thei der lo te kan tam hi social media te po in shat karenga an boy lo na tura khan an boy ani ber chu he hi ngai zonga soilut lok taila ngai zonga boy te hi kanom thina then ka chu kan chasten min lo thena ti chon kan lungai thina enga tinge kan te zo na kan in zo thina ni min thena ni chuan min du to lo chan kha nei ti na ni maya tin min then tur khan zalen na anei ve thawani mishing ve thawani a ti chuan chu kan control thei lo min then lo tur khan kan va control thei chawng lawani kan va ti lui thei chawng lo chu circle of concern ani kha circle of concern a boy lo khan enge kan ti thei lungai lutuk lo tur te khan du kan thlang thei ani then kha chu lungai hi an edika moti mei tur hian la aten ngai thlawak waka kha te khan
an mani le an mani kha anin tina thina ni kan ti thei chu move on a hlim taka malampan ve mai kha ni ti chuan mihring proactive tak kan ni thei dona kanin tin na rengte khatianga kan boi lo na dura kan boi reng khan mihring chaklo kan ni zelan tirna ni a mihring reactive kan ni tina ni proactive ve thung chu circle of influence an boi pui jok thin mason na po om jok chung te chu adu thlan na te a taimak le taimak lo te anuna an chung kwa a hun man dana te atam theyang chu mi nuna buai man kha ni lo ani chu entirnan tangwal chhonom deuh re theina atanga ron injir chuak chuan zel kha kan hre theuin arin oma an chung kwa kha an har sa ve ti te po kan hria ni ti chuan ani khan kan chung kwa kan re thei bik si kan khwa zirna tha om lo sarkarin mipui chan ai min pelo phun noina haulis kha a boi pui vak vak hinarin om lo ani fair lo han ti deuh chang te chu anei ve thawang ma se ama lama taima taka zir tur te khan tran ala zoka a chung ten an chom thei lo chung po in ama khan vokte vola te khan ain chom tang tanga thei patop chhuan na lam konga te khan ma ala a hlotling ta reng bokani circle of concern a khan a boi lova circle of influence zoka khan ati thei zoka khan ma ala tinani chuwangin nawang ti te vela a boi ve to lo chu mihring proactive takte mi zia chu ni kan ti thei lawa kan boi chung chu kan thei na zona khan hun kan pe man lawa proactive mi te chu an ril ru a hrisel te po ti taila adik via winner inomani kan entir na masa ang chia khan sarkar ding live va soi chewak vak lovin in thlan le huna ke mani lama tanga kan ti theya khan ma kan la don ani hemi hi vote taila sarkar tha an siamangem mi tha ani em kan party po ni lo ma se mi tha ani chuan kan vote mai turani chu ti ni lova kan party che kan vote mi tha le thalo po kan thlia than le pe suan si lo kha chuan a topa phun kha kanin me tok che tinani ole a to bera chuan hei hi soilokang papa khat chel tak mai hi oma a ming chu Viktor Frankl ani nazi hawin an kempa khan an ngai save an khung ve ani ma se mihring proactive tak kha lo ni a tin adam chuak bokani ti chuan le khabu te ziaka an camp she om zia te kha khovel hne na aron puangzar thei ani athu pui ber chu hei tu na saptonga karon tarlan hi ni a engpo kan chunga thlenga hian mihring hian zalen na kan la nei thei vek ani chu kan lo don son dan le kanin ngong tir dan ani tu man min ra be sak thei lawa chu kha mun she oma khan anei zong a chung te nen lam an lak sak veka a korte a inte anei zong ma se kha thil thleng awanga angai dan chu tu ma ti dang lam sak thei ani lo ani he thu hi in lo hriat ve theu to ka renga thil thleng kha a thu pui ber lo ma se i lo don son dan le khami awanga I thil ti zo kha ni poimo chu thil pakhat in ang reng hi mihring pahnia hian thleng ve ma se a outcome kha khami awanga an thil ti kha adang dei thei ani chu wangin a lo dong son tu ril ru le thinlung zo kha thil poimo ber chu a lo ni chu ole mihring reactive takatangin proactive takni thei turin he video hian a pui ngei cheu ka be seya tin he information hi 7 habits of highly effective people atanga kalak chho ani lepeka kani mole tho donia